Awle tun tumah chuan khawvela hmun hmingthang te chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Dunbridge, an impressive sea stack, Ireland, Europe. Mayo kan tia Ballycastle khawhmar lam kilometre nga vela hla Irish Coast ah lungpui a ding ut mai a, chu leilung ban anga ding ur mai chu a hmingah Downpatrick Head an ti a, feet 26 laia sang a la ni zui bawk nen a mak danglai ve hle a ni. Dunbridge, The Broken Fort tih te pawhin an sawi thin a, a bul vel khawmual te pawh hi kum maktaduai 350 vel liam ta mi an ni hlawm bawk a ni. Tun idea nasain helai luipui tui temperature hi tun hmain a lo sang hle tawh bawk thin a ni. Kumtin Downpatrick Head hi mi tam takin an tlawh thin a, he leilung ding ur mai chauh hi an kal chhan a ni lova, sava chi hrang mak tak tak a tam em em a, chungte chuan tourist a hip hle a ni. Chu mai bakah he leilung ban bul maiah hian Atlantic Ocean tui phone in a siam puk a awm a, chu puk chu pawlna sin tawhin an ti a. Chu pawh chuan ngaihven a hlawh hle bawk a ni. Helai leilung Sistek ban ang deuha ding ur hi a bul khawmual atanga a awm hran daih dan hi thawnthu a tam hle a. He leilung ding urah hian hring ei Geot Ruiz a awm thin a, mi ze ngei awm tak a ni a. Helai hmun Down Patrick Head-a tawngtai tura lo kal ziah thin Saint Patrick-a lo kal a lo ti buai fo thin a. Patrick-a chuan Pathian hnenah tawngtaiin lo ti buai ziah tu chu la bo turin a dil ta a. A tukhua lo var chuan hring ei pa chenna lai leilung chu khi chatin tuifinriat lamah a tawlh phei ta daih mai ni. Hring ei chu tlan chhuak thei tawh lovin a bo ta daih mai ni. Kum tlem te liam ta khan helicopter a thlawkin leilung ding ur stake ah chuan an va tum ta a. Zanri khan zir chian nak chuan medieval hun laia sak in bang wall, cultivation ridge leh con grinding stone te an hmu chhuak ta ni. Guitar-se Forest, Argentina. Argentina pa pakhat chuan a huan chu guitar pian zia in a siam a, thing leh pangpar rawng chi hrang hrang te chu guitar pian zia ang turin a phun ta vak mai a, a lo than len chuan huan guitar shape a lo ni ta a ni. He hmunhma project ah hian ram hmunhma mel thum leh chanve bial vel a ni a, thing pawh sang sarih laia tam a phun bawk. Hetia ruahmanna hi Pedro Ureta chuan kum 1977 a a nupui Graciela kum 25 mi lek brain aneurysm natna a boral tak hnua a siam a ni a. A nupui thih hma lawk khan an nupain van lem, sky image, angin huan siam an tum thin a ni. Atlas Obscura sawi danin Pedro chuan a nupui Graciela hnenah huan tha leh remchang awm hma chu an ruahman a tih rih loh a rel a ni. Hah leh chauh pawh sawi thei lovin thing leh thlai tam tak phunin Eurota chuan a nupuiin a lo mitthla thin leh a lo duh thin dan ang takin guitar pian zeiin a huan chu a siam ta a. Cypress tree an tih ang chi ho thing chu a ri ruang tlang sir zei zei a phun a, eucalyptus thing chi chu guitar hrui atan a phun bawk a. Hei thlawhna atang pawhin awlsam taka hmuh theih mai a ni a, chu chu pampa chunga thlawhna thlawk te chuan nalh leh ropui an ti hle thin a ni. Tunhlai maia interview naah he huan hi thlipui tornadoes, rial leh trek te pawh a dawl zo hle na a, thil ei chhe thei natna hrik chuan cypress thing te hi a ei chhe ve thin a, chung thing te chu a lo ro phah nasa hle a ni. Guitar pianzi ang huan hi siam leh dawn ni ta ila chu kan ram chhung thing te hi ka hmang tawh ang tiin Eurita chuan a sawi a ni. Sawi zawm lehin a huan hi nakin zelah sorkar lamin heritage site-ah a la humhalh ngei a beisei a, chumi hma chu amah leh a chhungten he memorial hi an la enkawl zui zel dawn a ni. Ho Town One Village, He hmun hi khawro san tawh a ni a, tun hma mi chengte eizawnna ber chu sangha hman a ni. Tunah erawh hnimin a bawh hring dup ta a, a khua thil awm zawng zawng deuh thaw chu hnim hringin a bawh chhe vek titih der ta a ni. A awmna hmun tak chu Archipelago, China a ni a. A khaw hming hi Hota One Village tih niin Gauki Island a awm a ni. Thliarkar 394 a awm a. Chung thliarkar te chu Sengsi Island tih a ni a, chu thliarkar neuh neuh zinga pakhat chu ni. Hetia khuan lo rohsan tak chhan ber chu a mi cheng ten khawpui lamah eizawnna tha zawk tapa an pem chhuahsan tak vang a ni. Luahlumtu nei lova hnimin a bawh hnu kum 50 velah a lo hring chhuak ta vek mai a, hmun mawi leh mak tiin miten an tlawh sup sup ta a ni. Phakan, Myanmar lunghlu hmunpui. Phakan tih leh Farken tih te pawhin an sawi a, Phakan Township-a town awm a ni a, Phakan Township chu Kachin State-a awm a ni. Uiu River bula awm a ni a, chulai chu Mandalay atanga hmar lam kilometre 350 awm a ni. Chulai hmunah chuan sikserh a tam em em mai a, khawvela hmun hrisel lo bera thlan a ni ta hial reng a ni. Phakanah hian lunghlu chi khat jet khur a tam hle a, chung jet khur atangte chuan khawvela jet tha ber jadeit an lai chhuak thin. Kum 2011 khan Phakhan jet khur velah hian Kachin Independent Army leh Burmese Army te inkar inbeihna a chhuak chiam mai a. September 2012 ah mi singkua laiin in leh hmun hma an chan a, mi zatel an thi bawk a ni. American USA lunghlu khur awm thin a khua angin Phakhanah pawh hian nawmchen leh hlimhlawp bawlna a nasa em em ringawt mai a ni. Zu, pawisa khelh, gambling, nawhchi zawrh leh opium te chu thil tlanglawn tak a ni a. Kachin Independent Army leh Burma's Military Government te kum 1990 an inrem hma si a, Kachin Independent Army te chu Fakana an va luh tak atang chuan Fakan kawtthlerah ualau taka heroin hralh pawh khap a lo ni chho ta a. Addict ho leh damdawi zuartute chu an man zel a, Uru River lamah hruaiin an va that a, luiah chuan an paih daih zel thin a ni. Chu bakah tualthah, kidnap leh puikhawihna a hluar hle a. Nula hmel tha tak tak lah bo lo, a sum sen ralna hmun tha tak a ni e kan ti thei mai awm e. Sum tam em em na leh hausakna hmun mah ni se rilru nei lo chuan an chhiat phah zawk thin a. Hnathawka kal tam tak te pawh chin hriat lovin an thi bo ta mai zel thin a ni. Burma sorkar nena inrem tak hnu chuan KIA pawhin KIA hmunpui chu an luah ta bik lo va, China, Hong Kong leh Singapore atang te in farm an va siam ta chuah chuah a, chutianga farm siam tur chuan Burma sorkar hnen atangin phalna an lak hmasak a ngai thung a ni. Tunah hian Fakan lunghlu khur contractor te chu Burmese Tycoon Tejas Hutu Group leh Myanmar Gagaon Co Limited an ni a. Myanmar Gagaon Co Limited hi Hongpang Group atanga subsidiary an ni a, an hotu ber chu Wai Hughes Kang a ni. Fakanah hian chhiatna a lo thleng nual tawh thin a, kum sanghnih khan Uru River atanga tui lianin khur a chim vak mai a, lunghlu laia hnathawk mi sangkhat lai an thi a ni. Fakangi mine-ah kum 28 kum thar niin bomb a puak a, mi pahnih an thi a, mi pasarih an hliam leh bawk a ni. Kum 2009 khan Fakan bul maia lei min leh tawlh vak vangin mi 30 atanga 70 vel an thi bawk a. Tuilian chuan in a chim pil vak mai a, kawng a ping phei vek a, inkalh pawhna a phui ta tlat mai ni. He chhiatna thlen chhan ber nia lang chu jet mining vang a ni. Lunghlu khur atanga lei an laih chhuah vung tam tak chuan ruahtui lui a luang lut tur a dang vek mai a, chuta tang chuan tuilian a nasat phah ta hle mai ni. Fakanah lunghlu a tam hle ni tih hriat theihna chu Fakanah sawn jet mining company za lai an awm a ni. Kachin Environmental Organization in a sawi dan chuan Fakan area awm ten company hrang hrang hnenah chhiatna thlen nawn loh nan Uru River bulah hnawmhnawk leh vung paih tawh loh turin a hrilh fo thin na chungin sorkar hmalakna a ni lem lo bawk a, company te lain hlau hek lo le tun thlengin an la ti lui zel ta tho ni. Tayrona National Park hmun nuam leh mawi em em. 24 Jig Jag Road hi China rama kawng dangdai tak zinga pakhat a ni ve a, Guizhou province-a Qinglong town bul lawka awm a ni. He kawng hi Burma kawng tawpna lai awm niin Indopui pahnihna hun laia China khawpui ber Chongqing leh Kunming inpawhna lai awm a ni a, Burma ramin a huam pha chiah lo deuh a ni. He kawng tikawi tak hi Indopui pahnihna hun laia siam a ni a, Japan rallian China rama lo luh tum te chu China sipaiin an lo bei let a. Tichuan he kawng hi khatih laia China sipai ho ralthuam leh ei inpekna kawng kha a ni. Khatih lai khan US truck pawhin Japan sipai do lena kawng bera a hman a ni a, khawvel ram hrang hrang media pawh he kawng hi a lang chuai chuai tawh nghe nghe a, kawng hming thang tak a ni. Mahse indo zawh hnuin an lo hlui hlawn leh titih ta a. Hun a lo inher liam zel a, he kawng awmna hmun hi hriat chhuah theih a ni ta lo va. Chinese, Japanese leh Westerner tam zawk phei chuan Yunnan Province-a Burma Road leh Silver Road te sawn niin an ring ber thin a ni. Indopui pahnihna chanchin zir bingtu Chinese expert Guo Suya chuan a awmna hmun dik tak hre turin kum tam tak a zir chiang ta vak mai a. Kum 2001ah Japan ram atanga information tlem a hmuh atangin 24 gig kha Silwell Road a awm a ni lo tih a hre chhuak ta hlauh mai a. Tichuan Goa chuan Guizhou province ah kalin driver senior tak tak te leh tunhma driver lo ni tawh thin putar ho a zawt vel a. Anni chuan 24 gig kawng te chu Anni chuan 24 gig kawng te chu Khinglungah awm reng alawm. Chu chu Guizhou-a khawpui ber. Guiyang atanga mel zate la hla awm a ni tiin an lo hrilh a. Goa chu Kinglawng lamah zin phei leh ta vang vang a, chutah chuan 24 zik tia a thu mai an lo hriat thin kha a tak ngeiin a va hmu chhuak ta a ni. An lo ngaihpawlh thin Stilwell Road kha chu kum 1940 palia siam India leh Yunnan Province, China inkar a awm kha a ni. Tunah hian he kawng hi an hmang vak tawh lo va, mahse shortcut pehhelna kawng atan bike leh lirthei ke pathum nei chauhin an hmang thin thung. Helai vel tlang kawng hi kilometer lia thui a ni a, SPNG anga siam a ni a, a awih zawng hi degree 60 vel a ni a, kawng zau zawng chu meter nga a ni. He kawng 24 zik tih hming hi a kikawi awmza 24 behchhana phuah a ni bawk.